Vawiin hi ni 24 July 2026 a ni. United States leh Iran inkarah boruak a sang hle. President Donald Trump chuan Iran ram chu an thil tihchhiat man chawi turin a phut tlat mai. Trump chuan thuchhuah siamin lawng leh bungraw chi hrang hrang laka Iran inchhiatna a thlentir zawng zawng te chu United States in Iran pawisa a kawlsak atanga rulh a nih tur thu a puang a ni. Heng chhiat a thleng te hi a lian tham hle a, chuvang chuan hetianga sum hmanga rulh hi thil nih dan tur dik tak a ni tiin a sawi zui bawk. Mahse, he thilah hian thil mak tak pakhat a awm a, chu chu hman deuh lawk khan Trump ngei hian he pawisa US in Iran pawisa a hren sak hi Iran pawisa a nih thu leh pek let leh an phu thu a lo sawi tawh thin vang a ni. Khatih hun lai khan heng sum te hi US pawisa a nih loh thu uar takin a lo sawi tawh a. Tunah erawh chuan chung sum hmang ngei chuan rulh a phut leh ta a ni. Kan sawi chhunzawm leh hmain he video hi min lo like sakin hype min lo pek sak la. Chanchin thar dang i hriat zel theih nan min lo subscribe in notification bell kha min lo on sak ngei bawk dawn nia. I sawi chhunzawm leh ang. Hemi chungchang a sawi rual hian Trump chuan Axios chanchinbu hnenah Iran lakah hian beihpui thlak a, tuman an la hmuh ngai loh khawpa nasa a beih a rilruk thu a sawi bawk. Thutlukna siam mai thei dinhmunah a din thu leh engkim peihfel a nih tawh thu a sawi a. Hei hian boruak a ti sosang hle a ni. Mahse, White House atanga thudawn danin an rilru a inthlak kual reng a, eng chiah nge an tum ber a hriat theih loh. Thlanga chuang zet buaina a awm tawh hnuah pawh tawpzai a la rel thei lo va. US hian zan 12 chhung zet chu beihpui a thlak tawh a. Mahse, US intelligence lam CIA leh DIA te chuan hetianga zantin inkahna hian Iran te hi inbiakna dawhkana rawn thut tir turin a nawr kal thei dawn chuang lo tih chu an thlir dan a ni. Hetiang a nih rual hian Trump erawh chuan inbiakna neih a la hun loh thu leh beihpui thlak chhunzawm zel a tul thu a sawi thung. White House chhungah erawh he indona hi sawi chhunzawm vak an duh tawh lo a ni. An duh ber chu inbiak remna emaw, inkahhai emaw hi a ni a, chumi hmang chuan thil man to chho zel te pawh a zia awm an beisei a ni. An ram economy lamah rilru pek zawk an duh a ni. Mahse Trump hian beihpui thlak zel a thlang a nih chuan chung an thil beisei te chu a thleng thei dawn lo a ni. Sipai hmanga hmalak zel an tum leh tum loh pawh hriat chen a la ni lova, US sipai lam chuan President hnenah hian thlan tur hrang hrang an chhawp chhuah sak a. Van boruak atanga beih te, tuipui lam atanga luh chhuah te leh lei atanga sipai tir luh te thlengin ruahmanna an siam sak a ni. Hetih lai mek hian Iran lam pawh an thu mai mai bik lo. New York Times in thlalak leh video atanga an chhut danin Iran hian ralthuam hlauhawm leh tha tak tak an la nei nual niin a lang a. US radar hmun te, drone dahna te leh thlawh theihna dahna hmun te chu ṭhelh miah lovin an kap chhe thei reng a ni. Jordan ramria US sipai awmna hmun te, Iraq-a Erbil hmun te pawh nasa takin an kap chhe tawh a, US sipai te pawh an thi nual tawh a ni. Thil buaithlak deuh chu Iran te hian an ralthuam neih te leh missile kap chhuaktu khawl te chu lei hnuaiah an thuk ru tlat a, chu chu US lamin an kap chhe thei meuh lo a ni. Sipai te dinhmun chu a him lo hle a ni. He khawvelah hian indona leh buaina tam tak a thleng thin. Ram ropui te meuh pawhin muanna an hmu zo chuang lo. Mahse, ringtute erawh chuan heng thilah hian innghat lovin chatuana nghet Pathianah kan innghat tur a ni. Johana bung 60, chang 33 ah chuan, Keimahah thlamuanna in hmuh nan heng hi in hnenah ka sawi a ni, khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a, tih kan hmu a ni.